ole clear tu te chi bai ka buk le vek chewa tu tu ma chuarin hei Davida chungchang mi tamzo kina kan la hriat lo kha kan thlir zui le dona kan riak le dona ni pastor kharin Davida te thian dun kha angai dam ti te kha thu thang kha tam takaron omani amaro chu pastor khan lo ngai dam mi lo mai ne chu tamzo so kan la hriat lo ri no ma chu eng tinge kan hriat kan ti chuarin pu hriat ta changte advocate kan nei that le huai sen ber mai khanin aron soi chuak riap mai ni chu kan thlir zui le dona ni he thil thleng hi tam tak chuanin angai nom chho tial lo ne ti te chen chuanin thilin thup lian tak hai chua zel ni hi kalo mani ti te tam tak ano mani hengpori se David te thian dun kha pastorin angai dam lo ti in thil tha chiang zok te mo pu hri ta chang te ti te aron ri chuak pap mai ri chu kan thlir zui dona tu da kan react tur channel hi link description la ba khala link kan da in lo subscribe in lo like sak vek donate kha karon soi masale bokani hengpori se kan ngai tha chawang clear tu le ngai ta tu zong te in zawa in chibai ka bu ku ka chu he tun chu ma chuan puhri de changte in Davida Duhsaka te thian dun hi pastor ber hian angai dam lo ti thupuya aron mangmo maya hi ken ngai thadona angai nom le fiau don ni tu nai lo ngai thlanga lang he video wa Duhsaka soyang hian ke point voina kajuk kan lama kazu in min lo chang ve veka ti hi Michael Sia keng Nicholas Senelina akom na thu soina ani mase comment lama mitam takin in hriat chian chak chutia Duhsakan pastor nena anzukal le ngaidam adil ve ngoi taka chuan kan pastor beram puthani tura ngai ber chuan Davida te thian dun chu angaidam theingang labem ni nge angaidam te jok ti hi voin Duhsaka ka komna atanga alandan thovele zuayang khatia pastor quarter atanga suma bauta ka wanga VDP kumpon duty hoten rin hel thu hla Davida le Duhsaka te an khom dun nu khan VDP house lu puya dom ngal mop mai lo khan an pani khan pastor ina an shwai thama savel phot kha alonia hemi chum hian engtin chienge pastor ina hunan jukman ti lamero Duhsaka hian min shildan chi hi tlangzar chi aniri lawa mi puilamin kan lo riat thiam sak ve jok ture ro chu Duhsaka hi prosecution police lam chanchan le in nga na ber tur prosecution witness number 1 ani tura ngai ania chuta Davida u le Duhsaka nu te po prosecution witness tel ngai tura ngai bokila kan police lam le sarkar kil public prosecutor lamin an plan nemo in bo saidan zir te po anianga khatia pastor ko tera changa an chole tak nu a hian ben party lam ti chuan vok run pui an tran ta chau ani mela chuta Davidan vona zual zela lawa wanga pastor puisa ruanga ain pon der tak nuwa po a puisa da na alo omle si lo china wangin kan ben party ho po kha an beidong mangang ta hle ni in alanga chuta tuna soya kharin tam takin kan la hriat chian lo mo kan la hriat lo te po ni ka ringa khati nga rin helan ni khanin VDP office khan an hlap mol khatam tak hriat dan ani amaro chu pastor quarter shwai thak phot an ni thu Duhsaka pu hriat a changte na kom na ro soi chuk ani chu wang churin khati nga shwai thak an ni khan pastor ten khan enge an soi ti lai kha chu an la zep chawani an la soi chi lo aron ti ni khan te po hriat a cha kom viau to ni engpo ni se tam takeda kan hriat dan churin VDP office an shwai lu ta an hlap thlir ngal mol maya ti te kha tam takeda kan hriat dan ani amaro chu masa VDP office an shwai ma khanin Duhsaka te thian dun Davida thian dun kha pastor quarter a shwai phot an lo ni reng ani ti kha kan hriat chiang ani engpo ni se kan hriat lo le kan rin lo lampanga thil tam takhi aroin herat shuak ti lo thei ani lowa kan nga tha chau zela an order mu na lam pastor quarter a bok update report petur le intifel le dop suak fel diam to anga lan tumin report kim chang peturin antle thale ta hal chu ani phot maya hemi chu mai chuan a condition a chiat to bi ke ma wangin Davida ero kal chu pui tlak ani to lo wangin hekan case boy pui mup meka ben party te chuan an master commander anga ngai thei tak kan pastor in lama bok chuan an ruai tel ve talo thunga Duhsaka chau chu pastor nena chuan an thian duna ben party ma an lo in pon nei lok to dana azukin pon dan tur briefing lok vek anga in puang tura ruai thak ani le ta shrama
Duhsaka po chuan pastor hena chuan plan lok ang tak chuan ngaidam te a han dil leilok ve ta nge ya ma se he video langtel talo voina ama Duhsaka ka kom na lama kalo zo ve hlau thungero he case ngai ven tu te hriat chak em chu ani chutia pastor hena ngaidam adil chuan engtin nge a chan ve che ti chu voina Duhsaka min chan dai tak dan chuan roto ngai su min ti hi ani tlong mai chumi omja chu kan pastor hian Davida le Duhsaka te thian dun hi apoisa rutu te apom mi angal ti na ani ngai tu mai chuan pastor tan po chu tianga in po na chu pom mai om po ani ve reng ani ma se khoi ange an Davida ber chu ngatinge aron kalvelo ti lamero chu berampu ani ang tal po in angai tu phalo pe lo emo trul tilua lo te po ani mai thei Duhsaka chu ka zot nun le ngata pastor chuan ruto ngai su ati cheba ka ngaidam che u thu po asoi ta chuang lo emni ka ti le chuan min ngaidam thu asoi lo ati le bok makang reng maklowang reng tak chu VDP kumpuan duty de jing apo khan Davida Thihna dun vatura kuthak zol deu bik pani pathum anom fal bik dante achan nio malangte aron lang chuak zel ni o he kesi angai nom chodon nimin pi maya police in mi pathum hemituma omve vove tu ngai nia hriat te anman le tang ringot po hian kan police te hian he Davida tual thi kesi an serious le a danang taka kalpuya dikna justice for David Duhsaka and all concern hi hai chu an tumru hle ti hi iringa mangu Jehovah jire ti hlawang o aron ti ni angai heng pori se pushia da changte ani hi midik tak mai mi huaisen tak mai ani khatiang khan Duhsaka halo zukko ma chuta Duhsaka a chan na minol puibul a soi ngam lo kha aron soi chuak ani aron soi chuak sakani ya pushia ta ti thakop maya chon kha Duhsaka le Davida soi sa tu ninga ya hriat mi pathum te po man belan ni aron ti le zel ani khang kha kandurin lo khana hianin thil lian tak in thup te alo omreng ani ti hi mi tam takin an ngai da ni to ni chuwang churin mi tam tak journalist tam tak te an kal thareng mai ani ati khanin tam tak zoram mi pui tam tak hianin kan beng kan simek zel ani engponi se Duhsaka ti khan rilu film tel tela thloka film tel tela ama asoilan asoi chuangam lo te poni khang kha aron soi chuak tam tiel mai mi tam takin mak an tia tam tak an thina rim zel boka chuti lain tam tak sorin karin dan siani Duhsaka hian engkim ma hretura ne ti to khanom bokani engponi se kan nga thazo lo konga chon hemi zowa hianin puhriata thilron soi bok kan thlir zui leang ei puhriata changte nge ti khan kan hriat bel le ta nual maya he thlir tu le ngai thatu zong te in zafa in thinnu le ti tak zatin chibai ka buk chewa Duhsaka na sa ber ka hlan bok chewani tun tuma chuan puhriata changte in FB Mizo special reporter voin chu airfield lama ti thupui manga thuzia ka hi kan ngai thla ho tun tuma chuan puhriata changte in FB Mizo special reporter voin chu airfield lama ti thupui manga thuzia ka hi kan ngai thla ho le adorani tuna ilo ngai thla nga lang Davida fam chung tele achian pa Duhsaka chunglamina khovel nun la zu asak chung te kan chung ko in kan ral tlo ve a an chan chin han thria chen meu chuan an lo khongai thlak te lul em pathianin mei thai te anga even bi kem kha serengila kati tangot le ngal chunglam du dan takin he tual thina hi chinfel ani ngei tura ngai photila trick cheng neng awm dona alan tak lo le kan rile hak mayanga ni mai tira u he kesa kan Mizoram police ten investigation an kalpui dana thlaibik nei lovin danang thlapin an kalpui mek dan te kan sarkar home department shim po in melung phun an tumna case ni a ka mu dan te heng mei thai chung pani te hi ka hril fi adun ve ngiala tu te namo thilin ti hretaka an lo vui piamo an lo in hril fi phok lek ve tho thin dan te po theianga ulukin dan mi ta tanga thilom thei dan te
thiabang tokin kan in sil fia vengia la Mizoram mi puin antorna kan ngai ven hlom ziate kan tor pui ziate le digna justice lontling lo thleng ngai se kan lo ti puye mem dan te ka ser dun ve a keini ngai dan emo mi pui ngai dan tlang lon tak angota court in he ke si akal pui ngot lo dan turte proof evidence manga in bei ani zok dan turte kanin sil fia hle boka man mo the ni ngot lo dan te India rama court in misula convict dan kalphung te saifia pa in court thian mi fel thil ti sual ma plo pakat shempal hlawain proof na chatok proof beyond all reasonable doubts theilawa chuan misual ni oma ngoi mi som ko pakwalai chu azok kha apoiti lo dan te kanin hril thlenga heng pori se puhriata ka ten khanin ko tina a hrem thei dan te ko tin thil ti sual pal an hlau zia te thu nei tu te an film khor zia te Davida nu te Duhsaka te azuk hril hriate kha tilomom khop maya mo be tam tak chuanin hril pong ai hlene chuti khati ti tok te pokhan nge yang hamaro chu puhriata changte ti tha a ti khana zuk hril fia vek are khating ri ru pu te pokhan lomom ngoi ani chuan he thila hian soitawng khanin mor kan bok chho zela neya tuna puhriatan aron soi tam tak te kha tam ta chu kan la hriat lo te pori do ma chu mai pe lama Duhsaka zona azo nga Duhsaka la alo chan dan te thleng khanin thil poimo tak mo he thu buai he chianara phak thleng chung sanga hianin thil poimo tak thling chho zel dor ani ti kha chiang ngoi me ne poimo pera chuan Duhsaka hian thu dik chia zel soi chua kha poimo char don poimo til dor ani ti kha na chiang rengane kan hodon aka chuan Davida nu kha chuan avar hok thule adam deuta khoi thu min hril khan min ti hadam vel tuk tho ma sharing tu te hadam na tur dik takero chu kan rin pathian kutatluk lu hian izok ti po ka hril theing hil bik lowania ole khati zong kha athu jak chu ani tamaya engpo chuni se purhiata changte hi afel hle mai tin Davida nu te le Duhsaka nu te tan po thlamon thlak viewin karing tin chu mai pialama hetiang unnatural death kan ti dan lo ang dewa thil kalphung dan tur dik ni lo thina chungchang a kher lo po purhiata hi Mizoram churam mathe fo thin chuwang chuan ke ni pang kan mathe fo thin ani athujiak te kan lo ngai chang thina kan ngai chanang takin thlamon thlak takin hei tun hun aporon chele ta ania alom om tak zetani engpo chuni se hun lo lakal le zel dura po hei Davida tan aron out chok te sa ani thule hla hi kan lo ngai chang zel donani ti kha purhiat sang te point min lo ria saksela adu omin na lo ngotang ne hadikari purhiata Mizomi puite tan phe chon hlu em mai ne he ti ang thu buai ang chi te unnatural death kan ti ang chi te pori khatiang ni lo thu buai sang te pori advocate ro po purhiata hi chu huai sena mira thaye mi hausa ya thlir ve lo lai te hi en ton tla na tak aria heng poni se Davida a thian pa Duhsakan a thian pa Davida tan ti in mi tamzo ke dan huat po poiti to lo na nen mo dik na chau ka dori ka thian pa tan khonge dik na chan vo te kan hai chok ve don lo mi ti khan Davida thian pa Duhsakan thu dik aron puang chuak chho tiel mai hi thil lo mom takani heng poni se hin kan ngai tha le anga uluk takin enge phuria da changte khan Duhsaka zona azoa Duhsaka na lo chan dan ti ta kha ngai khaliam puat lawin mo chula chu poimo hle mai ka lo hrenga mi lawani ti lai ta khan ei thlui la thazo kani heng poni se rin thu ringot ni lawa atak ngai ya Duhsaka na ron soi chua phuria ta na zo chua kha uluk takin kan ngai thang tu le ngai tu zong te in zawa in chibai ka bu ku ka chu he tun tuma chuan purhiata changte in Davida Duhsaka te thian dun hi pastor ber hian ngaidam lo ti thupuya aron mangmau maya hi ken ngai thadona angai nom le fiau donani tu nai lo ngai thlanga lang he video wa Duhsaka soyang hian ke point voina kajuk kan lama kazu in min lo chang ve veka ti hi Michael Siakeng Nicholas Senelina akom na thu saina ani ma se comment lama mitam takin in hriat chian chak
chutia Duhsakan pastor nena anzukal le a ngaidam adil ve ngoi taka chuan kan pastor beram puthani tura ngai ber chuan Davida Thihna Thuthar chu angaidam theingang labem ni nge angaidam te jok ti hi voin Duhsaka ka komna atanga alandan thowele zuayang o khatia pastor quarter atanga suma bauta ka wanga VDP kumpon duty hoten rin hel thu hla Davida le Duhsaka te an khom dun nu khan VDP hosa lupuya dom ngal mop mai lo khan an pani khan pastor ina an shoi thama savel phot kha alonia hemitum hian engtin chiange pastor ina hunan jukman ti lamero Duhsaka hian min shildan chi hi tlangzer chi aniri lawa mi puila min kan lo ria thiam sak ve jok ture ro khalai te thangai to na ti thui vong le ni enge soi chu chi ni lo chan ti lai te po kha chuan Duhsaka khati ngang thil serious mo tu na pushri da bula alo soyang chi kha anol pui bula chuarin a soi chuak du don mi alo soi chuak ngam don lo ni ti po kha thil chiang sa ringa ni khang te po kha hri da cha kom to khap mai tu Duhsaka hi prosecution police lam chan le in ngana ber tur prosecution witness number 1 ani turangai ania chuta Davida u le Duhsaka nu te po prosecution witness a tel ngai turangai bokila kan police lam le sarkar kwil public prosecutor lamin an plan nemo in bo saidan zirte po anianga khatia pastor ko teratanga an chole tak nu a hian ben party lam ti chuan vok run pui an tran ta chau ani mela chuta Davidan vona zual zela lawa wanga pastor puisa ruanga ain pon der tak nuwa po a puisa da na alo omle si lo china wangin kan ben party ho po kha an beidong mangang ta hle ni in alanga chuta an order mu na lam pastor ko tara bok update report peturle intifel le dop suak fel diam to anga lan tumin report kim chang peturin antle thale ta hal chu ani phot maya hemi chu mai chuan a condition a chiat to bi ke ma wangin Davida ero kal chu pui tlak ani to lo wangin hekan case boi pui mup meka ben party te chuan an master commander anga ngai thei tak kan pastor in lama bok chuan an ruaitel ve ta lo thunga Duhsaka chau chu pastor nena chuan an thian duna ben party ma an lo in pon nei lok to dana azukin pon dan tur briefing lok vek anga in puang tura ruai thak ani le ta shrama Duhsaka po chuan pastor nena chuan plan lok ang tak chuan ngaidam te a han dil lei lok ve ta nge ya ma se he video a langtel ta lo voina ama Duhsaka ka kom na lama kalo zo ve hlo thungero he case ngai ven tu te hriat chak chu ani chutia pastor nena ngaidam adil chuan engtin nge a chan ve che ti chu voina Duhsaka min chan dai tak dan chuan roto ngai su min ti hi ani tlong mai chum yom je chu kan pastor hian Davida le Duhsaka Thihna Thuthar hi a poisa rutu te apom mi angal ti na ni ngai to mai chuan pastor tan po chutianga in pona chu pom mai om po ani ve reng ani ma se khoi ange an Davida ber chu ngatinge aron kalvelo ti lamero chu berampu ni angtal po in angai tu phalo peilo emo trul tilua lo te po ani mai thei Duhsaka chu ka zot nun le ngata pastor chuan ruto ngai su ati cheba ka angaidam che u thu po asoi ta chuang lo em ni ka ti le chuan min ngaidam thu asoi lo ati le bok maklawang reng tak chu VDP kumpon duty de jinga po khan Davida Thihna Thuthar vatura kuthak zual deu bik pahni pathum anom fal bik dante achan nio malangte aron lang chuak zel ni o he kesi angai nom chodon nimin pi maya police in mi pathum hemituma omve vove tu ngai nia hriatte anman le tang ringot po hian kan police te hian he Davida tual thi kesi an serious le a danang taka kalpuya dikna justice for David Duhsaka and all concern hi hai chu an tumru hle ti hi iringa mangu Jehovah jire ti hlawang o aron tura kan ngai thaka tang kharin thil kan hre chiang zoli nei do mari Duhsaka le Davida rin lel an ni a chuan workshop an ni ma khan pastor ko tara roi thak an ni chumi nuwa VDP officer roi chon ria vuak an ni a chuan chumi nuwa chuarin Duhsaka ten min vozel don hi ti rogot chu kan tlin lawang ti a vuak zel lo wang khan kan ni han ti top ani a chuta Davida chu pastor bula chu in puang tur po khan kal thei to lo ni Duhsaka ro roi thak ani chuta chuan a soi tu nen lam VDP te khanin an shil ngal vek khan ya chu
pastor an za wang khan khatin thil kha an ti bon tam takin an soida na dia pastor bula chu tiang so choi tur ri ti khan Duhsaka kha VDP ta kharin thun cha ha thlap mai ni chu Duhsaka kharin thudik aron soi chuaka VDP te po lau zo to lo khan thudik ka puan chuangai ni aron ti thei ta kha Duhsaka fak omani chon pu hre da changte in Duhsaka aruk taka azoa khatianga pastor kwatara in sukal khan enge in thuwa chang engtingen lo ti cheu ti lai te ama sa zo kan sukal khan an vok man kal khan khang te po soi chuangam chi po ala ni lawe aron ti khan ya pu hre da po khan chu wangin ngai to na kal thui vong khop mai heng po ni se enge in mu dan karin dan che ni ka mu dan che ni in lo ti nge rin lo la ma thi la kal chau tam tial don mai a phuram tel don ne in lo ti lai kha comment la ma khan in lo sei velang vele don ne